Chungmawi le sang chuana bung som parukna atangin hei sang chuana lu chungmawi in sang chuana te khuwa a han thlen chuan mi chu an lo mu re thuap to a meide hmu tur po a om to lo vengmong hadawa chuan uya bo lo lawa thlasik chhumwar pan tak nakin lokatiao chhum ni tum in hor khomin thla eng chu a hria do ruawa ma se a eng or thawa chungmawi chu a han hoi vela a kho chung lai li taka chuan sang chuana te in chu lal in ti hriat fashanin a in kham ro maya mual zol zau tak aneya amual vela chuan mual kil in ti hriat takin in naran aya lian in engemaw zatan awm boka in pakhat kotta rokwai lera an sanghar vun khai chu thi in a chem then zak zaka lalmuala chuan uirang le uidum anin koi zak zaka an thohal hala anin buan let le tap tap thina chongmawi chuan lal in ni nge ya arin lam chu apana tin an lameng ani ti hriat takin mei engpo bang ong atang chuan na lang thei zau zawa komchak bul hnai de watanga a han ngai thlak chuan nutar le patar tamvak lovin sang chuan nu le pa kho har chu an lo lamen pui ani ti an ti ti atang chuan chiang takin a hre theya an khomi sang chuan an alo tha sak to te lu chu sialin an lo ai to ani ti hriat takin an kota chuan sang swal ngul sang deuh mai an phun chu ading zu a chu angul kwaya sang swal an khai chu thi chuan a chem then ri huwa abula chuan kok vahai hi an fuk tlar tir thup mai boka an fuk tlar tir thut mai boka chu wangin chu in lian pui mai chulal in ani baka mi huai sen pasal tha in po ani tel boka ni ti chu hai rual ani lo sum hmuna kongka bula tang chuan sang chuan anu le pa chu rang chuan lu ne na an in chunga lu chu dilin dai mi hon u rang chuan anu dai hon chuana pa dai hon chuana thlung lu zan arang kapua a han ti wang fanga chu vele chu pon lama chu mei che zai riai ang thom om ti in chung an ti lai chu an han ngoi thapa ma se chu ti anga an ngoi thap lai ya a han ti le chu moi chuan atim tlat maya ta ti an han tran vele chuan ati dan ngai buk chuan han ti le a ngai thla a an ngoi vele angoi vele tlat mai thina chuta zong ngai thlar tu tur an in ruatin an han ti le ta a chongmawi chuan ati dan pa ngai bok khan a ron ti le a chu vele angai thlar tu chuan khoilam hmeichhia tu emani in kong hona dil ani phok deuh ha hian a ron ti a an lalpa chuan va hon sak mul mai ro u a khoilam hmeichhia nge ni tanga yang zanlai thang thanga kong hon te min ron dil tamai ati a lalnu chuan meicher chilo chuan hong mai su meichhia mani se tual nge ani ral ti po kan hre hlei nem ati a leido nei lai ti taka engemori grum thila rang taka chhit mai thei turin meicher tur far fim tak rap chung sira chuan an nei reng hlom thin ani meicher enga kong an han hon chuan nula hlei tling thler thlor han en reng renga mi chefa ani lo top mai ti hriat ngole mel thadeuh mai chu kong ka bul sum huna chuan tim le in thlasung mel tak hian ama chavin alo ding ran maya a mela chuan thatna le ngai do beina ba ka finna za omna le mi hne theina hu hang alang hal maya apum ruwa le mel han en reng rengin atua te tan po enga ma a ngai lowa han pal zut mai chi ani lo ti chu mi pa ngai tan chuan a hriat thei ngal maya ama ero chu tim le lungai mel ero chu hai rual lovin apu ani anhunga chuan thilfun engemaw a anei ani ti po an hungal maya tin thuk mei po chu an lo to eng tha sau sawa tap chak le kongka inkar chu hlam nga vel don la ya thui ani a tu nge ini kan hrimai lo che ma se itan tu ma lo tur kan om lawang lo ru dro ti in kongka hon sak tu te chuan an hruai lut ta a tap chak zo na lo then chuan tap lo kil tu te zinga chuan tu ber nge sang chhuan anu ti po hre le en po en lem lovin chongmawi chuan kapi hei sang chhuan alu ati a athil a chu chhuata chuan a ngat noka rang fashanin sang chhuan anu chu alo thova kut khur deuh dat chungin chu mi khwan nula thil a chu a han phela puan dum thar hlak maya in tuam a fapa alu ngei mai adam lai mel ang che thoka alani hi ti tur khopa fai le thiang hima a han mu chuan a puak ke ngal ta roi maya abura chongmawi ding chu o mami boite kanau kawa han lom tak em heti ang hian alo ni ngai mo o mama kan lo va shelo tak em kawa han khongai tak che u em o mami boite kanau kawa han na tak em ka soi thiam lo ka soi thei lo
ti in chongmawi chu di chim takin a pom vong vong maya chongmawi chu hun kha le chen leinat na le mangai na onem tu hne na tangma adong phak to ngai lo laltua ki atang ti chau lo chu beisei po beisei lo chu ti angani awanga aril ru chu pau khona in ati cholol to ni a in ngai ani a ma se chu ti anga ama mangai na le khongai na onem le no hun rei tak chi chang theilowa alo upbe tlat te chu adana dan rol lovin alo tho chuak le ta a rang chhona nu atanga khongai na mel le mitui a hmu me chuan a mei cheril ru nem ba ka pangchan na le ama in khongai na ril ru po alo chuak tela ti chuan ala ka pangchan na ril ru nen rang chhuana nu chu achang le kapi achang le kanu ti a ko pol nok nokin a pom vong vonga in sum ka na po nei lovin hun rei takalung chiat na alo upbe chu a bun chuak ve ta roi roi maya rang chhuan ilu chuan in a thlengta ilung o yang tro hei ba kitan ti thei ka nei si lo o rang chhuan ti in a tap ta roi roi maya rang chhuana nu nen chuan an in pom vong vonga an biang le biang in si in lung chem em in an tap dun roi roya mangai thum mun an ta na mit tui an mit atanga lo chuak chu an bianga chuan a in luan fina an shruk po in tu mit tui zawk nge ka shruk ti engma thia san thei ani talo ro lua pui mu hil po an thoma chuan a lo har ngal thuaya thil om zia a han hriat chuan ani po in lung che em a tap chungin chongmawi chu aron pan ve a ka u ti a lung che em a tap chungin a kora chuan a sok ton tona chongmawi chuan ro lua pui kanaw i u nen kan lo ho asin ti in anu nen chuan apom dun vong vong maya rang chuan a lu an hmu a an han tra tak ve le khan an lalpa chuan an in a lo om sa ti lo an mani chhungkwa bak midang chu om tam lo se ti chongmawi chuan adu ang ti a hri thiam nga la chu wangin an in leng zinga a upa pakhat chu pawna lo wa oma midang lo kal tum apiang ta chu lo kal ri lo tur le atuk lama chau lo kal tur lo hri zel turin atir chuang ngal pata an in leng ho te po chuan an tra pui bor bor hloma rang chhuana pa ero chu in ti phasal tha em mai eng thila po tra te chu mei cheti tok chawalom no panla ya ka tra kha ka du to ke ka chhun zom ngai don lo tingat thin ani a rang chhuana thi thu in aron den ngat po khan aril ru tak chuan tuar em ma se alanga chuan tilang du hlek lo mipa le sakol top dan tur te chu heti ang hi ani reng ngai humlai zola mei che khoi pha ka pasal tha chu an thu ka chat tur ani lo reng ani tingat khopa in ti pachang thei ani a ma sela chu mi zana a in chunga thil thendan ero chu aril ru a alo ngai tu ngai reng reng lo thil ani tat mai a thin no a dek phak tat maya a buai ngei mai ama a alo in ti pachan thei thin te lu nen chu mi zan zet ero chuan om ngai na reng reng a hrebik lova tong pau khau aka atangina chuak thei tlat lo a mai te chu a sen veka ngoi rangina vei ton sek ringot maya tul uk lovina puan ven lai chu aveng tha sek ringot maya alung chhiat na chuan a hroka aron hno le tol tol thina ma se ta chu em chu adu der si lo a chila lem khola thok ala le hak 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 thina ma sela rang chhuana pa jong patling ani a ing ang har sat na kara po chi ai le ril ru ham hai mai chi ani ve lo pa chu pa nge nge nakin dewa zong lung chian na engma po nei lo ang mai hetiang hian fia takin aron tong chuak ta a tuna chuan tu ma hi tap to ri lawang u kan nu le midang po in hei rang chuan na lu min ron pe tu nula hi a hming chu in lo sha fur to thin mai thei ma se ama tak hi chu in la mer shat ve lawanga te ye ro chuan tun ma in an in chhunga ngei pot lo po a lo mu fo to thin azumin thal sak te ngei po lo in fo to thin kani awangin ka hre chiang em a ka u nau pa tlang china bung puilal fanumal chongmawi apa chuan chongpui ati thin ani hi zan ina hian kan morin om le huai sen ka du le hmangai le chuan em ani ti hi lo hre te u adu le nuam ati ang anga anun le khosak ka phala atan hian ka nei engma ui ka nei lo ama awang hian apa ka u nau pa tlang china chunga ka thin urna le ama ka huat na thin zong zong po atuiral zota a katlomin dol zor tluk zetin ka zorta ani bere an ngoi wang wanga achila lem khal khala anu ka ul deuh tlat awangin chuti lai tak chuan hrang chhuan anu chuan chongmawi hne na chuan mami in lama hon le itumani po in mama kan vui zo nu a chau oni ang ka ngai don lutuk em mai che a han ti a chongmawi chuan ka kanu nilove ka kir le nga langa
kanu te tho ma nge in kanin chu ka thlen le hmana tul katan ven thon tur thil ala tam em mai ati a chuta lalpa chu alo tong chhuak ve le ta a sang chuan anu chongpui tumdan chu kan hnial tur ani lovang adikang naktu ka chuan sang chuan a hi sialin ka thlai chia du dona ma se chongpui chu a om ve thei don si lova tin tuna hian hun po anga lo em ema kalai nat ngoi ngoi ani sang chuan a chuan naktuk thlangin hun alanga zawk chu wangin kan leina in leng te po khan min lo hrithiam ula kan nu po kha tapman in ri lawania ti khan sang chuan chu kan leina ti khan in lo ompuyanga ati a sang chuan lu chu azang thal zong in anda a atak sapum ruang amatan chuan puan tum tel siamin puanin an khu a chu tiang chuan a ruang chu an kil ani sang chuan a pa chuan ti hian a soi chhun zoma keini sang chuan a nu nen ero chuan chongpui tan kanin peri ang a rei lowang tu man hnial min lo tum lo ula ka han suyanga kan ti lo chuan karil ru adam thei ngai don lo tlat mai ati a khatia tim na om hlek lova zalen taka an han tra tlan bor por zo kha chuan an mani thin tot el ola lo hno tu an lung chian na po bun ro ni ta in thol huain anin hrehlom ani chuta an nu hne na chuan rang chuan anu ifapa amaya phi saka alu te su a moi taka a chei thlap ang che khan chongpui hi chei ve tur ani chuti chhungin lua pui nangin kan aratui nei zong zong kha lo chhum vekla tin sarep kha lo thup phum bokla ti chuan i u chongpui nen chohlui kan kil howang tin i u aratui ero kha chu hriala aken zel turin naktu ka athlana kan phum te lang laltuakin sang chhuan ane na insemata na tia aratui pahni apek kha chongmoi chuan khwai luya pakhat eya sang chhuan a chanpual ero chu sang chhuan a lu nen a akze ani kha chongpui chutiang che chuan o ka thu chu oi sham itum don nia itum ang huna inin chu ithleng man tho awang ati a chongmoi chuan hnial chi ani lo ti a hrithiama ma se a zaksi alom bok si lalnu chuan mama pa iwa han rel thiam thin tak em katap lo topang meiche finin tui khurral akai lo ti taka chuti anglam chu kalo ngai to phak ve i kholo mai mamin mama kalliam ma nge ya kan in a in chunga chu a han kil ve tur chu a soizom theilova amit tuya tale ta zung zunga lalpa chuan a thai chiana atem ve man po an ngal bokanga katong ngai lo lama tun lo ngai lo ula tlangwal than min lai sak tu te ma thai chiana sa a shrai kan du ani chuan chongpui phei hi chuan ale tam taka phu ani ma se hanti le chuan ngai na ka hre si lo eng po ni se i thul chung le kan khum hnuaya thil om te kha chongpui tan lo in ring vek ringot mai ro se ati a lalnu chuan cho phei kha chu chhum bel hran pa angai lo topang tunlai chu cho kan ei theilova chaching hi kan nei el ul reng mai ani zanin lek phei hi chu ma ma heti anga alo ho don wang hi amuni te reng ni apa nen lek phei chuan bar khat hu te meu chu kan eyang ti chau kan ni arsa po kha kan khoi nil nial chau alani kha lo chuang lum thale ula kan la ei zo seng chuang teuh lo mai cho ero chu ma mi pual hian bel te khan lo chhum bel ve reng reng ula phaile mami keini nu fa chu o ati a chongmoi chuan zak deuh tak chungin khai a kanu kan ti tak tak don emoni le a zia lo e mai ati a lalnu chuan zia te lule a ti te i man mo nge nge kha ati a nu pakhatin meichera chit en saka chongmoi zak le hre tak chung nen chuan tui le a fen thira ching al nen sum hmuna an chuak ta rang chuan a ruang lo kil tu te zinga chuan lo tap bor bor tok ero chu an om renga chuti angalal no in chongmoi chu asam te zial saka a cheizo chuan chongmoi le rang chuan anu le pa chuan an pathum chuan chu hlui chu an kil tlang ta a chutia an chokil lai chuan nu pakhat alu suk lai a mei cher lo chitu chuan ngoite chongpui karil ruwa om de oreng thil ka han zot ve mai te ang che in khwale kan kho in kara i local dan chu thu dang lo ni ta sela kan kho kul kongka a kan tlangwal ral veng tu ten eng tin nge an lo ti che ati a chongmoi chuan i e kapi a ma thu chu ka soilo mayanga in ral veng tu te chuan tu nge ini vin deuh maya min ti rualin ka bana het deuh main min ron man ngala chemin min tin uaya pakhatin ka hnunga ka thil a chu alo dap ngal nok noka engtin nge ka chanang o ti ngai tu aka ngoi deuh wang lai chuan ka thil a dap tu chuan enge i a hi vin devin min han ti a ke chuan rang chuan lu ani kha anu le pa ka pedon kan ti tol maya
chu vele a an ti rual thota min tha a chema min tin rang po chu an la thlanga la ma se han phel reng reng te kan lo en ve ange an ti a chutia an han en chuan ani takmo kan hruayang che an ti a ke chuan nilove hruai ka ngai lowang ka du bok heklo ka ti a an zinga an ho tu deuh ni om tak pakhat chuan kan hruai lo a tha zawkang ole tikhan kal zel ro itan engma hlo tur a om lowang a ti a ti chuan ka local ta zel ani a ti a chutia han soilai chu an zawain ngun takin an lo ngai thla a thom reng reng om lovin an ngoi thap maya a han soi zo vele chuan meiche ho chuan an tuar zo lova o sang chuan chongpui chu iwalai na don tak em engti siange kalo chuan thin vei chenen kalo chuang sual che ani mo an ti a chuak em em in an trable ta hom hom maya chokil ho ero chu anin te pachanga anpa lalpa chuan ti hian por takin i yang u sang chuan ti ti po atul to lo chola atam chome la atam ar tui te kha khun ke pop mai tur ar sa le sarep la chu atam hi kha nang chongpui a thial hi eite ti a lung chelo tura tan la in an nu le chongpui chu a fui vela chongmoi la chuan a in be se ai da in a ei thein a ei tuya kha mi ni ni lenga chu a ei thei lo zia le a ho konga tram chola chau mai a hlau thon zia le tu na rin lo tak maya a han ei thei le tat ang loi si te chu mak a in ti em em maya rang chuan nu le pa la in cho an lo ei thei lo ve thin bok ve nen an han ei kham fel chuan lal pa chuan ka du ang takin thil kan ti theia tu na chuan karil ru adam ta thlap mai tra po atul to lo rang chuan anu thula tang khan puan ching duang le thi kan nei zong zong kha ron phor chuak vek la vomsa tapa tlang au khan khum hnuaya dar zong zong kha ron hnuk chuak bok sela chongpui hian a du du han thlang te se ati a chongmoi chuan engma ka du reng reng lo engma ka la don lo a han ngoi deuh wang wanga rang chuan a lu hetaron thlen thei hi ka du le tumber ani a tuna chu chu ka hlen to a chu mi bak engma du ka nei lova dam chan tur po ka nei ve to hek lo a ngoi le deuh wang wanga midang po an ngoi thapa ka han sia tir du che u chu zak theilo min ti po in min ti mayanga rang chuan anu le paten an mowata na min lo pom du hi a soi hlei theilova amit tuyat la zung sunga harsa ti takin ka be sei phak lo ani a kalom em em ani min hring tu ka nu le paten min du to lo a tap hlop pa nu le pa ka nei to lo oi rang chuana kamol pho le ta inu le pa bak nu le pa ka nei lo I chung te bak chung te ka nei lo ati a apuak ke le taroi roi maya rang chuan anu in oi mami mamte boite kadu lai ti atapin aron kwa ngoya meiche ho dang la in sum thei bik hek su ma se pa chu pa nge rang chuan pa chu alo tho chuaka a opa ngai fia takin e atoke chongpui kan sia e kan shefeke hei kan thil nei hi ta vek ani I du du chu la phot mai te tu ma tap to su aron ti a chongmoi po chu fel takin aron in shuhula ani kapa in ti tlat si chuan ka du chu ka soyanga chu chu min pek phal chuan kala anga chu bak chu min nor loi bik su ang cheu thul monga la hlum pahnih min pe ula chu chu ka du to kang ati a sang chuan anu chuan la hlum pahnih ringot fashion chule awa holam don vele in nga ve tho om ve nen chuti ang ka hmu po ka hrangai lova ka hanzong te pawani ang chu a mami I hanzong dun nge te ang local te ati a chutia la hlum zonga an thul an han lor dan lai chuan chongmoi chuan zoi sap hian kanu nakina tu ma hriat lovin thu hril du che kanei ania ati a chutia an la hlum zon an hmu tak nu chuan chongmoi chuan I e kanu a han ti te a rang chuan an man zana zolbu ka kap zon an aru ka tui a pek dan te rang chuan an ti tura ati kap zon an ati dan te chumi thu kap zona ulal tuakin a hrirat tanga rolo apui hming po lo hria ani dan tele rang chuana an tha zana alu zuang lera an khai kap zon an alak thak sak le a khai le dan te atana aruk te alal tuaki atang kai zia tele an khopum puya ama le rang chuanan khongai tu le lamtang an nei chun chulal tuaki le kap zona te unau chau an ni dan te chu chiang takin a hril ta a rang chuana nu chuan mami I thumin hril chu ava poimo te lul em ka hria e lal tuaki le kap zona mo ati a chongmoi chuan o lal tuaki le kap zona te unau kanu ati a rang chuan pa chuan
hetiang la hlum pahnih satliah ngot mai hi mo ava ho don nget ngot vele kan lung oina ai chuan ilung oina chu apoi mo jok miau si alom le ma se chongpui i kalma in thil ka han hrin le lokang che ka fapa hi man ani dan soi sakani dan i kan ve theilo wanga i pa kut i tor dan a hnuk a ul dona a hriat awangin a chawl le deuh dat thina alu zawng le ra khai ani dan te kha kol ram mi khwal te ka atangin kim chang lem lo takin kan lo hria a o alu tal chuan ka in chung lo thling thei sham chu ni sela ka thina dam tur ka lo ti vong phong trina ma se alu khai na chu in kul chung lam ani tlat si awangin kan tan ti ngai na a om si lova heti anga nangin min ron peta hi itana har sat zia ka hria kalom dan hi ka soi thiam lo kalung ngai na thin lung hliam zong zong chumi i ron tuam dam sak ta vek ani hi chongpui ka va han lom ngot mai tak em ati a amit tui atla zoi zoi maya ma se mel pa ngai aron pule thoya tuna chuan chongpui kal tak tak to mai ro le man mo phei chu alangai chuang lawang in khokul dai bul thlengin kan upa ten an thla don chenia ati a ma se chongpui chuan e chutiang chen chen thla chu ka du zong lo mai he thil hi atira tanga atop thlengin keima chawa katlon ke na ta na kati ani tuna in kul chunga om kani a in titral ani po in kul kongka bak chu keima thu ani ve to ang ati a chuti anga asoi zo chuan atop na na ti ani che kang chu rang chuana an man tu ka an khomwala ati ang chia khan apuan sin lai chuan a in lukhu pa rang chuana ruang chu azuk bo a mai le rang chuana mai chu a in sip tira o rang chuan ka shan dang ka kalsan to mayang che ka thlaliam to mayang che o pial rala iti kha o kalo kal thuayang dam chan tur engma ka nei ve to lo karon zui zel don che tu mit mei ma ka vengai don lo ti in atraple ta roi maya rang chuan anu chuan lung che em in chong moi ngonga chuan azuk ku a mama enga tinge ingoi reng chongpui hi ichang don lom ni ama chavin i hotir mai don emni ti in atrap pom homa ro lo puila chu ka u tiringotin chhuat la ya chuan alet top topa mei che ho chu soilo patling po tu ma tong zai chat thei reng an om lo rang chuan pa meu po a in ring man lo a tho thuta rang chuan mai bula chuan azuku na rang chuan chongpui chu chang ta che tinge ingoi tat mai iwani khwalo ve fapani khwalo tak ani mo ka lo nei a han ti piap piap maya chuta apuan vena mor le lam chu kek thla in a hmaya hupa komchar lam pani nakala tukvera chuan a hnapa vani throya rol chhuah meu ero chuan a trap lo chongmoi trap chu abanga an kholam pan tur chuan a chhuak ta ngala an kul kongka thleng chuan an zinga khon bol upa pahnih le nu pahnih in an tlang au pa po hroi telin an va thla liam ta a